Samsona khanin Philistia hmeichhia a zu ngaizawng a, a nu leh a pa te hnenah a ngen a, an zuk nei chu ni mai anga amaherawh chu a thukhirh zawh vel avang khan a inti thiam lo chho va, mi tam tak an thih phah in an thih phah a, ih a nupui hual kha midang an lo pe a. Chuan phuba lak nan ih an buh hmun te a hal sak a ih sihal hmangin chuanin anmahni khan phuba lak nan khan a nupui te chhungkua kha an rawn hal hlum ve leh a, an inphuba lak nan khan a that leh ta teuh mai a, a tawpah chuan a tlan bo ta e kan tih kha maw Samsona kha lungpui keh karah Etamah a va biru ta a ni a va tawm. Khatia Samsona'n Filistia mi tam tak a that tih an hriat khan Filistia sipai ho kha an rawn chhuak ta a ni. Israel ho rawn do tur khanin a lan chu eng nge niang hei eh an lo ti mai thei a, keimahni ah pawh ni se mi pakhat an lo tihhlum vang ringawt pawn hnam inkar a ni tawh chuanin la kan la thu tak em em a, lak thu tak tur pawh a ni reng a tiang chiah khanin ani chuan a that hnem em alawm. An buh zawng zawng a hal sak piah lamah khan a tirah 30 a lo that phawt a, a tual tha a ni. Chumi zawhah a that leh teuh. Israel ho do turin Philistia ho kha Judai ram Lehi ah an rawn in kulh chho ta a ni. Juda Israel ho khanin Philistia ho hnenah khan engtizia a min bei tura rawn kal ngei mai nge maw in nih le an lo ti a. Kan chungah in thu tawh tho va, in in chhiahhlawh te kan ni in bawi engati nge min do tura rawn in rawn kal ni an ti a. An lo hlau em em mai a. Philistia ho chuan Samsona phuar turin phuba la turin kan rawn kal a ni. an ti a. Judai ram mi ho khanin an upa te ho aniang chu Samson a that tur a rawn kal an ni tih an hriat khanin an va zawng ta ngat ngat mai a, khami Etam hmunah khan an va zawng chhuak a ni, lungpui keh karah khanin a lo biro thing deuh khan a lo awm a. Samson hnenah chuan Philistia ho hi kan chunga roreltu an ni tih i hre na nge te an va ti vel a ni. An hmel hma zawk pawh khan hre tak tak tawh lo a ni. Samsona zawk kha an zu chhuah chhal a, engati nge kan ih kan hotute chungah hetiang hianin i tih leh an tia tiang tiang kha thil thleng thei a ni maw mahni hnam tan kan ti emaw kan tih lai pawh khanin min hau daih thei maw keimahni zawk kha emaw dikna kan tan emaw kan tih laiin kan hotuten min khak daih thei kha kha dawih vang a ni thin an dawih lutuk khanin Samsona khan zu khak a ni. Engang mihring nge nih tih kha hria seng chuanin Pathian ring tak tak nih seng chuan an zut tlu lut zawk tur kha a nia Samsona hnenah khan. Mahse an an zut puh a ni. Aw engtizia kan chunga hetiang a tih hi nge nih leh te an zut thei a. Samsona lah kha a lo awm rei deuh tawh ania a lo cher tawh khawp mai a, a sek ngai lo hrim hrim a nia, a sek a palian hle tih vel hian a inziak lo a Samsona hi. Kinah kan lo sawi fiang a, lo cher tawh lutuk a rilṭam rei tak chu nghei tawh khan. Bal bawk si maw sama sei leh nghal ka chunga an tih angin ka ti ve mai a ni a ti a phuba ka la a ni keipawn phuba rawn lak an tum maw keipawn phuba ka lak vang a rawn lak an tum a mi rawn tih chuan phuba ka la leh a ni mai ti a a lo insawi fiah dan kha a ni phuba a ni Israel ho khanin kan phuar che anga Philistia ho kutah kan pe dawn che. A nih loh chuan kan hnam pumpui tan hianin chhiatna i ni dawn a, a tha tawp lo mai an ti a. Chumi tura rawn kal chu kan ni ka, man tur chen rawn kal kan rawn kal a ni an ti a. Samsona pawh kha a lo peih vak tawh lo aniang, tin thil tum dang a nei pawh aniang a. A nih chuan min phuar ula, amarawh chu min that lo turin chhia cham phawt rawh u a ti a. Israel ho kha a that lo ve that lo ve hruai an an kutah kan pe ringawt ang che an tia an phuar ta a ni hruizen tharin an phuar a Philistia ho awmna Lehi ah khanin an va hruai ta a tlawm thlak lutuk a ni maw an thil tih dan hi ih an rorel tu a nia mahse eng nge niang a ropuina tak tak kha chu la rawn lang lo a ni Samsona kha. Kha pa ber khan man a, hmelma te kutah khan an va pe ta. Lehi-ah khanin Philistia sipai an lo awm teuh a, Samsona phuar a an rawn hruai a an hmuh kha an lawm an lo au dur dur mai a, ho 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 ho. Israel te khan nep em em a ni. Chuvang reng chuan a ni kan ti teh ang, Pathian hian Samsona ang mihring danglam a rawn tlan ni maw a hma teh ang a thianghlim Pathian Pathian ṭih mi tak Pathian be fo kha a ni chiah lo va mahse kha kha. Khatiang type deuh kha Israel fate khan an rawn an mamawh vangin Samsona hi a thlang sual chuang lo a ni Pathian khan. Tichuan khatia phuar hruai an nih khanin a Samsona chungah khan Lalpa thlarau rawn thleng leh ta. An phuarna hrui zen thar kha ziza zai kang chat ang mai hian a tla tawp mai a ni. Hei eng nge niang a insang phel emaw kha kan ti thin a ni lo va, a hrui kha tla tawp a, Sabengtung kha be ruh a lo awm a ni thar lam ve tak hi Sabengtung kha be ruh kha a la a kha ah khan Philistia mi an tam hle kan tih kha sipai ho kha a vaw hrep mai a ih mi sangkhat a va hlum a ni helai pawh hi maw hei zathum sangkhat han tih te hian kan rinhlelhna hi a rawn awm thin a keipawh ka ni tho a sangkhat chiah chiah lo ni lo pawh ni se sawmnga pawh ni rawh se a pui tho tho a chhan chu sabengtung khabe ruhin mi engzat nge vuak hlum thei reng. Ban vai ringawt pawh hi thil har a ni a, vai char char dawn chuan vawi sangkhat vai dawn teuh har teh mai a nia. Mahse a sabe sabengtung kha be ruh khanin mi a vaw hlum teuh a ni tih kha pawm phawt ila, sangkhat a lo ni lo va, zanga emaw za emaw sawmnga pawh ni rawh se a ropui tho tho va, sangkhat anga kan pawm duh nih pawn a pawi lo, amaherawhchu kan awi thei ngang lo a nih pawn hei hi awi ila Samsona khan amah in tuman an pui lo. A kalpuitute kha mi dawih zep vek an ni. Amah in hmelma sipai tam tak hmanraw hriam ni lo, saruh in a vaw hlum tih kha chu kan pawm theih ka ring. Tichuanin a thah teuh hnuah khanin ruh chu a paih a, kham lai hmun kha Ramath Lehi an ti ta a ni khami khabe ruh hming chawi khanin. Tichuanin aw. A hah a rawn hah ta reng a ni, a hah ta em em mai a Samsona kha ka tia mi a va hlum teuh kha, a tui a hal ta em em a, thi mai tawh tur khan a inhria a ni, a chau lutuk kha, chuan Lalpa a au ta a ni, Lalpa a au vawi khat na ni hialin ka hria Bible ah hian Lalpa kha a au ta beidawng lutuk thi mai tawh tur. I chhiahhlawh kut hi hmangin ropui takin mi lo chhan chhuak ta a. Lawm thusawina leh Pathian chawimawina a tan a, serh tan loh ho kutah tui halin ka tlu lut mai dawn em ni? A ti a, Pathian kha a cho tit a zawl a kar a ni maw? Duh chuan a inpe leh thei Philistia ho kutah khan a tui hal lutuk avangin a dam chhuak mai thei. Mahse, heng ho kutah hian ka inpe lut dawn em ni tiin Pathian kha a zawt a. Hetiang mihring a nih vang hi aniang Pathianin a thlan. A tawngtai dan pawh kha a heti khawp hian min hmang a, tunah enge an kutah ka tlu lut leh dawn maw ka tui hal vangin a ti a Pathian khan Pathian khan a Khami hun atan kha chuanin Samson hi a duh ang a duh zawng tak mihring kha a ni. Tichuan Lehi khuar khurum a rawn chat phuk a, tui a chik chhuak a, Samson-a khan a in a, a rawn harh ta a. Pathian khan ropui takin a nunna a rawn chhan him a ni thlalerah khanin. Tichuan Gaza a zu kal a, aw khu Gaza strip kan tih kha Gaza khua a awm bawk a, nawhchi zuar a zu pawl a ni Pathian mi serh khan. Samsona khan nawhchi zuar a zu pawl chu pawh Philistia mi. A hma te kha chuan entir nan sakei bak nei kha a pawt sawm vek a, a lo inveng ve pawh a ni thei pakhat khan a lo rum khum miau sia. Chuan a hnuah Philistia ho a that teuh va, a inveng te pawh kan ti thei ang chu maw. Mahse tuna Pathian thu a bawhchhiat dan hi Nazareth mi Tan chuan a mak hei. Minaran, Israel minaran pawh ni se Pathianin a hrem ang. Mahse Pathian tana inserh hrang hei ti zawng hian ngaihtuah ru pastor ang vel emaw Catholic puithiam ang a ni Nazar Samson-a hi maw a inserh hrang brother father kan tih ang chi kha kha khan in nawhchi zuar kha zu Paula Gaza khuaah An lo inhrilh darh ta a ni Philistia ho khanin hei Samsona kut saw saw lai englo ah sawn thiani inah sawnin a awm a an ti a, an lo inko khawm. An hual a kha nawhchi zuar in kha kulh kawngka bulah zan khuaiin an chang a, an ngawi thap mai a ni, an va luh khung ngam lo maw Samsona Ahh laklawh lai zu luh khung kha an ngam bik chiah lo a ni mi sangkhat a va hlawm tawh a chuan an nghak tawp mai a pawnah khan zan khua khan an nghak a a zan khua ka tih zan tir khua a zan laiah a rawn tho a Samsona kha kulh. Kulh kawngka bulah an awm ka tih kha maw a pawnah khan an biru a nih hmel a, a kulh kawngka atanga rawn chhuah vela lo lo bawh huk tur khanin Samsona khan an awm a ni tih kha a hria a nih hmel a, zanlai a rawn tho va, thawh phan pawh awm lovin kulh kawngka kha le inphun ban pahnih kha khami thing phel lian a kalhna thir tlawn leh a tala te ho zawng zawng nen khanin le atang khanin a pawt phawi a. Hebron zawn zawn tlang chhip a pu chho ta a ni. An gate kha an gate a la pawnah khanin amah thah tum khan lo biru a, an ngawi tluan thak. Engtin mah an lo ti ngam lo a ni kha a khat a chet dan an han hmuh khanin a thil tih kha a tho a nge enge awmzia tak tak chu kan va hre lo a, amaherawh chu he Pathian mi hian eh a ngam hle a ni tih kha a ti chiang em em a ni. Kulh luh chhuah theihna awm chhun chu a kawng khar a nia, kha kha tlanga dah daih. Duh duhin a che thei tih a nih chu Philistia khuah pawh khan. Chuvang chu aniang a hma pawh khan ngatinge Philistia ho khuah te va kal le kan ti mai thei a, aw a ngam tlat a, hnam dang ho karah pawh khanin ih a duh dan danin a awm mai a ni Samsona kha. Tichuan a tawp nan ahh a vawi thum nan ka ti dawn nge Sorek khuaah hmeichhia pakhat a ngaizawng leh a Philistia mi tho. He nui chu a hming a rawn lang ta Delili a ni Delilah a ngaizawng a a va rim thin a ahh a rim Philistia ho khan Samson a ngaihzawng nei ta pawh lo hre ve zel an lo ngaihven nasa em em a a story te an lo en thin aniang Delili a ngaihzawng tih kha an hria a a rukin engtin nge hepa hi a chak em em leh lo zawt teh an ti a ni ahh a chakna chhan hriat tumin thlem loh tichuan kan zavaiin tangkarua za tangkarua sang khat leh za theuh kan pe ang che tia. Tangkarua sangkhat chu tam tak a ni, nuaih tam tak a ni dawn. Kan kan pe theuh ang che an la ti zui a, engzat nge an nih? Ehh a chakna thuruk lo zawt rawh an ti a ni. A bialnu hnenah khanin Delili pawh chuanin a lo pawm ve mai a, Samsona hnenah khan. Ahh duat engtin nge i chak em em theih le mak a. Chuta rawn lang chiang ta chuan chin a kan sawi, video hmasa zawk a mi kan sawi, Samson hi palian tak sek pui angah kan ngai mai thei a, a ni lo ang. A chhan chu Philistia ho hian a chak dan khan hre lo ni, engtin nge a chak theih? Lianpui six pack nei maw ka tia, ban lian deuh te chu ni seng chuanin aw. a lian em a, a chak reng ang chu an ti thei ang. Amaherawh chu a chak theih dan khan hrethiam lo a ni. Chuvang chuan pianna ran ve tak chu a dul te pawh kir mai thei kan hre lo a, a chak theih dan tur khan hrethiam lo a. Engtinge my my dear i chak how was so strong a kha a tia Samsona khan a hriatthiam nghal ka ring. Delili khanin a hmangaih tak tak lo a ni tih kha a rilru pawh nang Sum a duh vangin tikhan a zawt a. Thil hrang hrang a hrilh a, eh hei hi ka sawi vek ngam chu ka hre lo a, umm thal hrui thar la ro hlek lo pasarih in mi phuar sela ka chak lovang a ti a, an han ti chhin a, eh a inphelh leh thin a, hrui zen thar la hman lovin min phuar la a ti a. An phuar a, ah ti mai ang Delili khan a phuar a, chuan Philistia sipai kha a lo thuk ru thin a ni inchhung khan. A chhuak ru let tia Delili khan a a inphelh leh a tikhanin an tlan darh leh thin a. Ka sam phiar pasarih hi a tia Samsona sam kha sei ringawt ni lovin hmun sarih ah ti mai phiar sarih a phiar a nia dreadlocks ang deuh khan maw puanah tah hnan la. Tichuan ka chak lovang a tia, a puan tahna ah khanin a kilh bet a an tah hnan a tah hnan a Delili khanin a se khami puan tahna chawp khanin tawp a rawn tho chhuak leh a, Philistia khan um darh leh kha kha tawi zawngin kan sawi ni chu dawt kha a hrilh a hrilh mai a. Tawpah Delili chuan i thinlung mi pe lo e, min hmangaih tak tak lo nih hi a ti a. Engtin nge dawt min hrilh min hrilh chungin ka hmangaih che i tih theih le te kha te manipulate nasa em em mai a ni. Samsona khan a duh bawk sia, thihna khawp hialin a mang ang a ni. A chhan chu a hun kal tawh kha han ngaihtuah ula mi hrang hrang a ngaizawng a, ih rapthlak tak takin a tawp a ni. A mang ang a ni Samsona kha maw chuanin a hrilh ta a ni. Heta a thuruk a hrilh hi umm. A pawi tih kha chu thu dang lo ni se. Samsona khan a nun kha eng atan mah ngai tawh lo a ni. Pathian tana a inserh hranna Nazareth mi a nihna te, a nu chingina Pathian van tirhkohina a hrilh avanga a rawn neih dan kha tiang zawng zawng kha eng atan mah ngai tawh lo va, eng nge niang suicidal tendency maw thi mai la pawi lo tihna rilru nei hial khawpin Samsona hi a awm tawh tih a chiang reng. A thuruk neih chhun ka ka sam hi a ni ka chakna hnar chu a ti a, a hrilh ta a ni Delili hnenah khanin Delili khan Filistia ho a hrilh dawn tih chu a hre tho vang. Amarawh chu a rin ngam miah lo a thleng ta. Delili a bialnu mal chungah khanin a mu a, mu thlu bawrh bawrh a. Filistia ho an rawn kal chuanin ka tal chhuak leh mai ang tih rilru kha a pu a ni Samsona khanin. Mahse Delili ber khan tikhanin a sam kha a lo tan ta. Filistia sipai bir ho a ko chhuak a tho sawi sak a han um darh leh a tum a sam sei kha a lo awm tawh lo. Lo pheng nuai tawh a, heta a tragic a lungngaih ah nge niang a khawngaihthlakna lai ber chu Lalpan a kalsan tawh tih kha a ni. Lalpa thlarau in a chen chilh a, Lalpa thlarau in a rawn luah khat a tia tunah chuan Lalpan a kalsan tawh a va han rap thlak. Tih ngaihna kha a awm tawh lo a ni. Samsona kha an man a chakna zawng zawng kha min ran chakna pawh kha a nei tawh lo. An man a, a mit an kher chhuah sak a. Gaza ah an hruai thla a, kha Gaza ah khanin maw China a va kal thin ah khanin an hruai thla a kawl an bun tir a an man a ni tanin an dah lung inah buh a rawt sawm thin a va han tlawm tawh tak Philistia sangkhat sabengtung kha ber a va hlum tu Samsona an zawn luai luai kha an eh Taninah buh a rawt sawm lunglianpui pahnih hi a awm a tikhan an nawr kual thin a ni maw mit a del a tikhan a vuan anga tikhan nileng zan khuain ahh a rawt a rawt anga a hahchawlh hlek leh an rawn vuang a han khawih let turin a hmu thei bawk si lo a mit kha an kher chhuak tawh a ni khan lung inah khanin rei tak a awm tih a hriat a a chhan chu a sam kha a rawn sei leh tan ta. Hun hi a kal a kal chuanin maw hei beiseina pawh kha a rawn thar leh thin a, mahse kan hriat tur pakhat chu Samsona chakna hnar kha a sam ringawt kha a ni lo va, Pathian kha a ni aw, Pathianin a awmpui em a awmpui lo vem, sam sei pawh kha a ni a takah chuan Pathian tana a inserh zia lantirna pakhat kha a ni ta a, a chakna tha tak tak ni lovin. Tichuan tikhanin hmuhsit awm tak khanin an an roreltu roreltu a nia i Samsona kha buh ah rawtanin ah buh rawt Dagona an pathian Philistia ho pathian biain an inkhawm a Philistia ho kha a hnena inthawi a inchawk hlim a ni. Gaza khuaah khan ah inchhawng ih stadium ang deuh hi aniang chu a sir ahh chhunga thut kual theih maw chuan a laia Dagona lim leh eng emawni lam tih vel saruak te pawn an lam a tikhanin an inpawl nuaih nuaih kha khan Pathian hnena inthawi thiam dan a nia a laiah khanin ban a awm a chutah chuan dawhsan stage ang deuh kha a awm a ni chuan a chheh velah ruai an hreh pah bawk a. Kan Pathianin, kan Pathian Dagona chuan kan hmelma pa Samsona min pe tawh e an ti a, an lawm em em a, an lo phur ve em em a ni Samsona kha. Han ko teh u an ti nia, lungin atang khan rawn la chhuak ro, i lo en teh ang Samsona chuan ti ta le, an va hruai chhuak kawl bunin a mit kha del bawk a ni. Naupangin a rawn kai a nih hmel a, a rawn kai chhuak a, kha dawhsan ban pahnih inkarah khanin an din tir ta a ni. Aaa eng nge an tih tir chu ka hre lo, khati a ding ringawt pawh kha an tan chuan a hmuh nawm ang. Pathian, Israel te Pathian mi chak kha ti khanin che thei lo khanin kawlbunin a ding. Hmuhnawm khan ti em em a, Samsona chuan amah kaitu naupang hnenah khanin ban hi ka ngheng duh ka hah em mai khawngaihin mi deh tir mi khawih tir teh a ti a, ban banah khanin naupang khan a kut kha Samsona kut kha a va nghah tir ta a ni lehlam lehlam khan tichuanin a inhnaih hle aniang ban kha. Tikhan a ngheng ka ni lo ang em a a in do kang ta a ni. Chumi hmunah chuanin Philistia mi kha sang thum an awm a ni. Chuvang chuan kha in chhuah kha in kha a chhawngin mi tam tak an leng a nih hmel a. A ban pawh kha sang hle ang a a ler thlengin Colossia Coliseum kan tih ang deuh maw khu Rome ho intihhlimna ang type deuh khu nih hmel a. Tah chuanin Samsona kha a tawp nan Lalpa au leh ta tawngtai ta. Hetah hi chuanin tawngtai dan ki kha dang tawh khawp mai a hma kha chuan Lalpa khati khawp khan min hmang a tunah min kalsan leh dawn maw te a ti a. Hmelma serh tan loh ho kutah hianin ka tlu lut leh mai dawn a mi te a tih vel kha. Tunah hi chuan aw Lalpa mi hre reng langin khawngaih takin tun tumah chauh mi han ti chak la. A te khawngaih a dil a ni maw Pathian hnenah khanin chu pawh vawikhat chiah khawngaih takin tun tum chauh a ti a mahse Samsona mizia tak tak a mihrinna kha a bo ringawt lo va, vawikhat chauh mi an ti chak leh la a tih zawhah chuan phuba kan la teng a ti leh ta a ni. Mahse kha tak kha mak tak maiin Pathianin a Samsona thlanna chhan a ni. Phuba kan la leh hram teh ang tiin a rilru a tawh a, last chance phuba ka la leh duh a ti. Tichuan indotu suit pahnih chu dekah a kun vak a, an nam a. a chim ta a ni a, a in pumpui in nghahna ban pahnih kha a lo nih hmel a lai ami kha a ti tlu kha eh a chim ta. Pathian khan engmah a rawn sawi lo Samson hnenah khan marawh chu a khawngaihna kha a rawn lang a ni ngawi rengin a chakna kha a rawn let leh inchhawng hnam chim thei tur chuanin eh A hmaa a chakna tho kha a sam kha hmangin rawn sei leh miah lo mahse Pathianin chakna kha a rawn pe leh ta. A dam laia tihhlum aiin a thih chilh te an tam zawk an ti a. Mi thenkhatin hei hi a Samson hi a intihlum a ni e, suicide a ni e an ti a. Mahse ni lova a suat a ni Philistia ho kha mi sang thum an awm nia ka mi chungah khanin a suat a ni a. Amah intihlum ringawt a ni lo. A khami zawng zawng kha thih chilh ta vek mai a. Kha kha ni Pathianin a Samsona lo thlanna chhan. Tichuan a unau leh a pa chhungten an rawn zawn chhuak a Samsona ruang chu Manoa thlanah khan a pa thlanah an phum ta a ni. Bible a mi chak ber Samsona. Bible a mi chak lo ber Samsona Pathianin a rawn thlang a. Samsona kha a thuam chak em em a Pathian khan amarawh chu Samsona chak lohna lai tak kha Pathian chuan a chakna tih lan nan a rawn hmang leh daih a. Entawn tur chu vang lutuk Samsona nunah hian amarawh chu a hmangtu Pathian kan en a ngai a. Hebraia kan tih fo kha maw Hebraia rinna pasal tha te hming inziak zingah khan Samsona hming pawh hi a tel ve leh daih. A tawp khawkah chuanin an rinna a chak em a chak lo vem tih kha a ni thin. Ni mak ve deuh a ni Pathian thu hi maw. Tichuanin Samsona khan khami thleng khanin kum 20 Israel te chungah khanin ro a lo rel. ta a ni. Pathian chuanin thil orthodox lo maw, thil pangngai lo te pawh kha a duh chuan a hmang thei a, mak tih tur chu a nia mahse maka kha a nih miau avang khanin a mak lutuk lo te pawh kan ti thei ang chu. Very good, nice. A dawtah hianin ih eng eng roreltu lampang pawh ni tawh chi lo roreltu bu chhung ni mahse thil mak deuh deuh thawnthu mak deuh deuh a rawn awm leh dawn a. Kan lo ngaichang dawn a chu very good night pheikhawk thar ka nei a pheikhawk thar ka nei a.